Awle, Bible zawt rawh tih hun kan lo hmang dawn ang a. Kei hi Matthew Lalhruaitluanga ka ni a, ka bula thu hi Lalnuntluanga Ralte a ni. Ani hi Theology zir chhuak a ni a, vawiina kan zawhna rawn neih te hi aniin min chhansak dawn a ni. Bible zawt rawh tih programme ina kan lo tum ber chu hei tunlai thalai ten zawhna hrang hrang an nei thin a, hetiang thalai te zawhna hrang hrang hi kan han la khawm a, chung chu Bible hmangin Bible in engtinge a lo sawi tih kan lo puang kan lo sawi dawn a ni. Bible in engtinge hetiang hi a lo sawi tih kan lo sawi dawn a. Zawhna hi a lo dah belh zel thei a, comment section lamah te khan zawhna hi an lo dah mai ang a, kan episode dangah emaw kan show leh dangah kan lo chhang zel mai dawn a ni. Awle Bible vawiinah hian kan zawhna hi Bible hmangin kan lo chhang dawn a, Bible hi chumi tan chuan a rin tlak em tih hi Tluang hi kan zawt ang a, hei ah Muslim chuan Quran bu te an nei a, Hindu pawn Gita te an nei a, Bhagavad Gita sorry, hetiang ah hian an thanthu kan en chuan thanthu phuah chawp ni awm tak tak super hero deuh deuh Hanuman tih te kan hmu thei teuh a, hetiang deuh hian Bible pawh hi Hmanlai hun kan kan en chuan phuahchawp ni awm tak tak tam tak hi kan hmu ve a ni maw? Hetiang te han en hi chuan Bible hi thanthup phuahchawp awm khawm mai mai ni lo maw tih hi awl ve deuh deuh mai nia tunlai tan chuan. Chuvang chuan Bible hi enge a rintlak reng em, phuahchawp mai mai a ni em tih hi han sawi fiah la. Zawhna pawimawh ber a niin ka hria, tuna kan programme behchhan a niin ka hria, Bible hi kan rinchhan theihna turin Ka lo ngaihtuah thin a, Bible hi ni e, Hindu ho Bhagad Vita te, Muslim ho pawn Koran an nei a, Mosia thawnthu te pawn nei ve vek a. Chung chung zawng zawng chu vawiini ah hian chung zawng zawng hun laia an tih kha kan hmu vek kher lo a ni tiraw. Hei thil mak tam tak kha a thleng a, Mosia tuipui sen vuak chah tih te, Khang te kha vawinia kan hmu tawh lo, engtin nge kan zu pawm ang maw? Rinna nen engtin nge kan zu pawm ang tih kha a ni ta. Helaia Bible kan behchhan theihna tha ber nia ka hriat chu Bible lo chhuah dan hi han en ila. A ziaktute hi mi sawmli chuang an ni a, kum 1006 chhunga ziah a ni ta a. BC 1500 vel vel bawr atanga ziah a ni a, Mosian a ziak tan a Job-a a ziak a, tichuan hei Deuteronomy thleng Genesis atanga ziak chho leh a tiang khan tichuan a tawp berah Johanan thliar kar Patmos thliar karah khanin a ziak leh a thupuan. Tichuan heng zawng zawng kum rei tak chhunga an ziah ni si hi An thuchah hi in ang vek mai ni. Genesis bung thungchang 15 atang khan Isua lo kal tur thu kha an sawi char char a, zawlnei ten Mosia hun lai pawh khanin biak buk rawngbawlna hmangin Isua lo kalna tur kha an sawi char char a. Tichuanin Isua lo piang ta cheng a, tichuan Kraws ah a thi a kan tan. A lo kal leh hun tur kha sawi leh char char a ni a. Kan sawi tum chu a ziaktu leh mihringte ziahtirtu hi pakhat a ni tih kha hriat ta em em a ni. Chuvang chuan Bible hi kan behchhan thei, hetah hian Bible hi kan rinchhan thei a ni tih kha a lang chiangin ka hria hetah hian. Awle, a chiang thawkhat khawpin ka hria kei chuan. Awle, kan zawhna hmasa berah han kal nghal tawp mai la, vawiina kan zawhna atan chuan hemi ne in angin kawp kan tih homosexuality maw? Hei hi engtinge Bible in a lo sawi? Mipat mipatna a ni emaw, hmeichhiat hmeichhiatna a ni emaw, hemi sual, he sual kan tih hi engtinge Bible in a lo sawi? Awle. Ni e, hei hi tunlaiin, tunlaiah chuan pawimawh em em mai a, chhan chu hmanlai ang khanin enge thil, hmanlai kha chuan thil zahthlak te a ni thei, mahse vawinia chuanin sawrkar hial te pawn a lo pawm ta a, Then phei chuan kohhranah te pawh an pawm a, i kohhran pastor hial te pawh an lo ni thei ta a ni. Tah hian Bible in enge sawi tur a neih hi a pawimawh hle in ka hria a, i hei thenkhat chuanin vun rawng a inthlak thei lo ang chiah hianin heng neih in ang inngaihzawnna hetiang ang te hi a inthlak thei lo, kan pianpui a ni an ti ni. Chu chu ka ngaihdan ka sawi dawn lo va. Bible ah chuan hei Genesis ah te, Leviticus ah te, Rome ah te, Korinthon khat ah te khanin kan hmu a. Bible chuan sual a ni tih a ni. Kan rawn sawi, ka rawn sawi anga i nakinah chiang zawkin. Sual a ni tih kha a chiang em em a ni. Hei, han en ta ila, Leviticus bung 18 chang 22 hi han en ta ila, tah hianin chiang tak maiin a inziak a. Kan chhiar anga, Hmeichhia angin mipa i pawl tur a ni lo, thil tenawm a ni, a ti a. Tichuan hei, Leviticus bung 20 chang 13 ah hian tihian an lo inziak leh a, Miin hmeichhia a mutpui anga mipa mutpui chuan thil tenawm tak an ti ve ve a ni. Tihhlum ngei tur an ni, an thisen mawh chu an chungah a awm tur a ni, ti a ni. Kha kha thuthlung hlui a kan han hmuh theih chu a nia. Mahse, thuthlung hlui lai alawm, thuthlung hlui hun lai alawm tih kha awm ve leh thei a. Tah chuanin tah thuthlung tharah pawh han kal leh ta ila, Rome-ah hianin Paula'n Rome khua mite hnenah hianin chiang takin a lo ziak leh a. Rome bung khat chang 26 leh hnih sarihah chuan, Chumi avang chuan Pathianin zahthlak taka hur phalin a hawisan a, an hmeichhiate meuh pawh an awm dan pianpui chu dan ang dan lo anga awm turin an intidanglam si a, mipate pawh hmeichhia hmeichhe hman dan pangai bansana hurin an in it a, mipa leh mipa tha lo takin an inti a, an sual man hmuh tur chu anmahni ah an hmu a tih kan hmu leh a ni. Tlai hian kan sawi zau deuh hlek duh chu. Tlai hianin Rom ho khuaah pawh khanin mipa leh mipa in itna, hmeichhia leh hmeichhia in itna kha kum zabi khatna khan a lo awm daih tawh a ni. Chuan Leviticus phei kha chu rei tawl tuk BC 1005 bawr vel ami a ni tawh a ni. Chuvangin hei hi mihringah chuan a awm reng, mihring zia sual chu a ni tih a chiang em em a. Tin, helai Rom atanga kan hriat theih chu Pathianin a hawisan hnuah khan anmahni tisa chakna kha a rawn sosang a, tichuan hengah hian an lo tlu ta a ni tih kha a lang a ni. Tichuanin pakhat kan chhiar leh duh lawk a, Korinth thawnkhat bung bung ruk chang kuaah hianin ti hian a inziak a. A nih leh mi fel lote chuan Pathian ram an luah lovang tih in hre lovem ni le? Bumin awm suh u, inngaihmang te emaw, milem betute emaw, uire te emaw, mi hur te emaw, mawngkaw hur te emaw, ruk hmang te emaw, mi duham te emaw, zuruih hmang te emaw, mi hau hmang te emaw, hlep ru te emaw in Pathian ram an luah lovang, a ti ni. Helaia kan rawn sawi lan duh ber chu mawngkaw hur te tih kha a ni a. A tawngkam hi a mawi vak lo mahse helaia sawi tum chu homosexual kha neih in ang in itna kan tih kha a ni ta a ni. Tlai hian vanram lut lo tur te zingah Bible chuan a sawi a ni. Mahse helaia kan hriat tur chu vanram lut lo tur te zingah hian mawngkaw hur te chauh a sawi lo a, mi hau hmang te tih pawh a sawi a ni maw? Mi mi hau tawh em? Helai hian kan rawn sawi duh zawk chu Pathianin thil sual a tih duham te a tih nen khan mawngkaw hur te hi a inang tlang fek a ni. Mawngkaw hur te han tia nei inang in it te hi an sual bik a ni lo tih ka sawi duhna a nih chu. Sualna kha a inang vek a, Pathian lakah chuanin tenawm vek an ni tih lai kha kan sawi duh a. Chuanin helaiah hian vun rawng anga thlak thei lo a ni lova, mi thenkhat chuan hei kan lo pianin chak lohna neiin kan rawn piang a ni. Chak lohna theuh kan nei, chakna theuh pawh kan nei. Chu chu entir nan thenkhat chu mi thil ruk chak riau bikna khatiang kha an nei sa. A then chu a ni chuang lo, a then chu hei i zuk leh hmuam lama insum theih lohna te an chhungte atangin an inthlah chhawng thei ni. Khatiang chiah khanin heng ang nei in ang in itna te pawh khatiang khan inthlah chhawn thei ni. Mahse Krista thisen chuan a lei vek thei ni. Hei hi i a tlan a, tichuan min thlak danglam thei a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvangin vawiina vawinia lo thlirtute pawh hetiang ang dinhmuna kan awm chuanin i hei zirna, mithiamte zirna chuan heng ang dinhmuna awmte hian an tawrh nasat zia leh an beih nasat zia an sawi thin a. Chuvangin in endawng lovin Isua Krista hian damna a awm a ni tih hi ka sawi duh a. I tuna mipa leh mipa in itna leh hmeichhia leh hmeichhia in itna chauh ni lo, sual dang zawng zawng hi Isua Krista hian a tlen fai thei a ni tih hi vawinia chanchin tha kan neih chu a ni a, chu chu kan sawi pahin kan sawi tel bawk a ni. Awle, a chiang tha dap dap khawpin ka hria a, he suala lo tlu tawh ta tan pawn beiseina a awm zel a ni tih kha kan hre thar leh theuh dawn nia. Awle, tunah khan Bible-in engtin nge neih in ang inkawp chungchangah a lo sawi chiang takin kan lo hre ta a. Han hriat belh zel duh amaw te kan awm anih chuan la zir belh zel theih a ni a. Kan comment section ah amaw kan in description ah khan number a awm a, amaw comment section ah khan in zawhna te lo zawt ula next episode ah amaw kan lo chhang zel thei dawn a ni.